lam chu la fuin adar chuan kol ru malu lama chuan han chho nek ngek mai chu ban ru tliak ri rop le na tur treri chuan zui ngalin chu vele kol ru ma chuan dar choka kol chem hum na lam chu thlain a let ta thok maya chu ta le dar choka chuan ata na him lo ti hriain kol ru ma hnuai in ze lu zau pa hian a kol chem chuan kol ru ma ngong chu han chuk tu ngal zat maya chu ti lai chuan silai chu lo puak dotin pola chu ngen mu chuan lu dar hok khop hian a vadenga chu ta zo chinga chuan angam chu ron chele ro atam zok ni maula tuem ber hi chu karualin piaralin loi ve thowang aron ti ta cher maya chu ta mol bem tlang walte chuan rungbela le aimo ka chu lo man ve bokin ani pani mel chu mu tla ka loi po om to lo ni e kutanin thlak na saboka rungbela phei chu amin le lam chu phui mu to maya chu ti line a chel tu te po chu an himbik chuang lo chu ta dar choka chuan in ngam chuan han chele teu in pasal thalu hi katan khopang alo ti ve ngal boka chu ta chon cheka chuan atoke thisen aluang tamta ti pa chuan mol bem ho ma tak chuan a ron ding chuaka chulai ruama thi nain thla zar mek lai chuan khuapo chu aron var chiang ta chu ta dar choka chuan ka trian te khain thla don nge don lo tia han zo le chuan ko ru ma chuan thla reng su an lu ka tan sang ngal ro alati cher maya chu ta dar choka chuan animo ti pa chuan a chem hriam zet mai chuan ko ru ma ngong chu han zai phei puat maya chu ti rol chuan rang taka dok chuak ngalin ai mo ka lo von bet tu lu chu hek huam khop chuan han hloi phei le ta chu ti lai chuan zo chinga chengrang hum po chu ron puak le durin rungbela chel bet mek tu ngonga chuan a ver le sia maya chu ti pa chuan a kol chem nen chuan rang taka dok chuak ve ngalin ai mo kala chu tha lo la nei fu maya dar choka ma chu a ko duak mai le mol bem tlang walte chuan an tam ne hrimale dar choka hnungzang le malpui te chu a thler diai duai to maya chu ti lai chuan chon chekala chuan indu tak ani mo ti pa chuan a kol chem chu hu minaron vai phei fu mai zong an mang tak ngial don a hria in mol bem tlang wal pali le dam te chuan kan tlo me tia tre chul chung chuan an thing rok maya dar choka chuan han thok loi pa hian tlom om zia ka hrelo ve ti le zalo malubung mel pa han sam phei le zet zong mol bem tlang walte chu an tlu zo ta dar choka le rungbela po chu le a chuan tlu nokin thiang der chuan an let ta chu ruam thina ruam tia mingan phua hial chuan dai ni re nga nei to lowang le zo chinga le chon cheka chuan dar choka le rungbela chu boy som ngalin an ria buk lama chuan rang tak chuan an pop heya chu ti lai chuan chon cheka fanu chu lo tre thatin oi ka du theilo ti pa chuan anu chu ko thlop maya ai mo ko po chun chaw ti hriat zet hian zalo malu le atak sa chu athiamang to ka lo zomin angonga chuan adir chuan han khuwa ruang la chu seng hoi sen ni hek lo le ram noi pasal tha te chaw an chin an ral thuam le an 5 second chu khomin buk tu la chuan an chung khom rui maya chu da chon cheka chuan room hak pa hian avan poitak em ati chuak vong maya zo chinga le hau thangi ba ka taksa himdam te chu olo chuan an che sanga ni tlang sang le to ti chuan tuk thuan chu tui ti lo tak chuan barin chu ti lai chuan dar choka chu lo har ve ta akianga murung bela chu mel pa hian tho chu mai han tum chu chon cheka chuan dar chok hadam ta khan muri ro liempui turania alo ti vat thunga chu da dar choka chuan u chon chek zaloma ruang kha veng tla tang chu
atak sakimin kualut nge turani tui kha min an tul mai ta che ahan ti chuan chon cheka chuan rangzet hian mau the tui chu han tula rung bela zong thiang derin ala muhlom renga chuti line ai mo ka ve thung chu hau thangi chuan alu hliam vel chu adir chuan alo hruk fai sak mol thunga pi chu veli chuan thantlang mi hoi sen te zara kho eng kan hmule thei chu nia le in thana valamoi don ruem ahan ti lai chuan an lampana thom ron ri phei hala chuan phok sha lomin chon cheka chu buk chunga tang chuan rang taka tho chu ngalin thantlang pasar tha thla te le akianga palian pui mai pavalai tak thatin kola te mel mu chuan an buk kianga zaloma ruangan zal chu han mel zawa chuta thla te chuan room ngat pa hian ukwal kan tlai hret zunia tlangwal teu lang siam ula zaloma ruang hi inza hle turani tipa chuan buk lampan chu rual ngala rung bela mel dan chuan tilom lo kher mai le thatin kola lam hoi pa chuan ukwal midang chun hi me ma se hliam an turna hle lomani ahan ti chuan thatin kola chuan ngoi reng hian buk chung chu ron lut ve a chuta afa patak sapeng tin mai nu ma han mu zet chuan room ngal hokin kolchem ka hum le nge yang le ahan ti chuak chaka chuta pi chu vele chuan thantlang khoi niang mo alo ti khur der thunga dar choka pa chuan oni e lo thon tur om love ti hian kan tlangwal te hi in pe sela kho kan pan ngal don nia chon chek mol bem pasal tha te hi an mang zo ti naim ni ti a han zo chuan chon cheka chuan o mang to e ma se mol bem lal pa hi angoi mai hak lawang le ahan ti chuan thatin kola chuan adu nu alal ina tanga kan phi chu nga lo ti pa chuan fa pa chu han thlek wanga chuda dar choka chu lo tong chuakin kapa kongdanga omngang lawani min tam ne e maya an ti sap lai chuan apa chuan alu lo buk ngat pa hian piaral kong e min la zo lo ve ti chawin lo changa chuti lai chuan zalo maruang chu anau chung lo ma chuan lo ta khum roin kau piaral atang khan min lo thli rengang che tin anin nit lapa chuda tlangwal te chuan zalo maruang chu za taka hlanga chuan dain kanin pe anti chuan dar chokale rung bela po chu hlanga chuan hlan kain rul ngala ai mo ka ro chuan ke chu ka thae ati tlata wangin ke chuan an kal tir thunga khuan han lu chu thlan tlang khuwa chu thina thu chuan deng chuak ngalin khomi pui ho chu an ngui tlang hle ani ti chu an chevela chuan a hriat thei maya lalpa po chuan zalo ma chan ti le dar chokale rung bela po an na hle ti hriat chuan arum ve hok maya mol bem ho chuan an phu to kan hunge turani tipa anu pui chuan melkur chung hian maba kan ne min zuiro chemte nang poron kalvero tin lalina tang chuan an in zui chuak ngala chumini chuan thlan tlang khuwa chu aboi hian an boi nuai maya mi thilumen ngai nen dar chokale rung bela la chu an na hle mai bok sia chuda pem thar in ni ngot mai saka ngai bok nen lalpa chuan tlang au pa chu kovin tuna zolbuk tlangwal ten moi nga ro se ati chuan tlang au pa chu thler tina chuan au lawin tlangwal ho chuan rang takin zolbuk chuan pan khom sapa chuda le lalpa chuan thu han soita hele in muang hian kan boruak to na sai sa ta nuai mai sia zaloma thlan tur hi tuna lai ngal mai ula ruang kan thla zo lama pem thar te in tur hi kan sak ngal don nia zaloma ruang hi lumen du viu maila arimana to deu wangin voin tlai hian ti fel nge ni sela tuna thlan mo lampan to ro le
an ti chuan tlangwal ho chu thlan mual lampan chuan an liam sanga zaloma ruang an zala tanga ni thum lai a liam hnu chuan dar choka po chu tuala chuan a veile thei towa rung bela po chu kholaya chuan tei kual thei to in aka tok chuan zaloma thlan chun tlo fo maya ai mo ka po chu dam thapa ngai viau to in a thian te pahni chu atlo ve ol lova dar choka te in kiang loka chuan chon cheka te in chu sa in apia dewa chuan zo chinga te nu fa chu an khosa boka chon cheka la chu dar choka te in lama chuan chuang ka in dar choka panen chuan an ti rualin anin kom ngei phian maya hau thangila chu nula mel thatak le pian thiam takalo ni bok nen in leng chunga thei phian maya thantlang lalin chunga chuan thantlang pasal tha thla te le dar choka an pem thar pasal tha chon cheka le lalupa te chuan ro relin lalpa chuan ole zaloma mi ta ke ma nge hian mual bem khuwa ro rala chet va tho turin ka du chewa pem pasal thai ro hi chu kong le lama thi se ni lo than nan khuwa te ni na lai oma tim na chen po ala nei nge dona ani zong dar choka panen khuwa hi lo thi thlai sela ka pasal tha chong tu la le valupa zaba nga po kalungan ti dam zan to bok nen kan phui sui sot via wani tlang au shewa hian chong tu la le ka pasal tha zaba nga kha zuglam ta sela kalal in chung hi ron moirang ro se an ti chuan shewa churang tak chuan atlan chuak nga la chuda chong tu la le zaba nga chu in thlashung takin lalin chunga chuan kun chal hian ron lutin chong tu la chuan lalpa ipoi kan soile tamai em ni an ti dam dap chuan lalpa chuan khai mai maya kan kho boi nei in hai hau lova hetiang huna hian alom mi hoi sen le rem ria ka momo cheuni in chunga kalung oilo na po ni na liam pui towa arem lai khan in mong kha han hung ula karo rel hi menon trom pui ve teu khai an ti ta ka chuan phur zet hian lal thu soi chun ngai chang ve ta chuda chong tu la chuan lalpa zep thu cheng lo ve ka faranu wanga khuwa ka hoi ngam lo na hi nitam takaliam ta tuna chuan itan hian piral kai po ka huam sakani ai mo ka hi nakin lama po biak fal nge ka duni a han ti chuan lalpa po chuan ani tak mo a thae a thalam kong zo du na thin lungi pu chu alom om hle mai ka ti tuna ri chuan kan thu khel lai khan bengi do tlang ang umiang a han ti zui le nga zata chuta soizom lein mol bem kholam pan tur hian valupa zabanga hian ka pasal tha te hi va ho sela furpui kan ma chon ma nge ya launa thin lungan put soka du ni nakin zela kan tan mi nok sak takan ni hi ka du lova anula le tlangwal te so lolama hniak nu chi ngam lo khopa siam ka du tlatani naktu vartien en che chu kanga tu ma chan bel cheu ka du lo ti hi in vong reng don nia ahan ti chara ti chuan le jing kho lo wara thantlang valupa chuan pasal tha te chu hawin mol bem khuwa chu an pan ta cher mai le zaloma thi na chuan dar choka te thian thum chu angong na zual deuh bi ka mati mai tur hian mol bem kho huat na chu an thin lunga chu na lian em maya chu ti lai chuan pasal tha chong tu la chuan zoi sap hian ai mok ilaka thilian tak ka ti sulani ingai dam na ka dil ni sela tin hei hi ka hril du cheni zo chu mi hi aruak lo tlat mai an ti chuan ai mo ka chuan uchong tual kan boina kha chu ni na tlak pui to e tuna chuan lungrual taka kan om tlang thei hi kalom zo ka sin zo chu mi chung changai ro chuan ngai dan mu mol ka pu thei ri lova kamha ti turom hi ka hlen phota ngai ni tina lo chang ve sap thunga chong tu la chuan ai mo ka chung te pon in chir ngota sin
han ti le zel taka chuan ai mo ka chuan mai thina mei thai fa le om thei fa te in kar zong ain thlau lu lai mai a thudanga pakai ri teang ti pa chuan han kal chak ngal sawa heti lai hian molbem lalin chunga ve thung chuan lal le upa te chu an tonga sangin an thin lunga chuan hlau ru na chu an pai theu nge a lalpa chuan ka pasal tha te thi na hi a thlona kumina liam pui hi karem ti don hau lova chu wangin kan pi pasal tha te so vapur mai kana pani an ti chuan upa hanga chuan adi khop mai lalpa ze phau lova chuan kan turin kan room tak mewania thantlang ram hlujia kan rechiang kher hi chu apoi ani alo ti chuai ve rai thunga chu da lo tong chuak lein kan pi aral se thlun khuwa pasal tha u naw ai thang pui le ai ji ga te so tlang tluana ming cheran nia an kai zaweng turin poi pasal tha lian chu manga an lakol cheu boka loman thatok tak nen chon kan thlem chuak thei mai long mo tin rot na chu han siam lea chu da lalpa chon se thlun lalpa so kan min photangai do na chung thu ero chuan keima nge hian an kholei lung dai kai ka du naktu var tian la hian tlangwal panga hruain se thlun khuwa chu kan vapan mai talong tin an thurel chun ti top ta chu ti lai chuan valu pa zabanga chuan an chung zona irlia sawa hram ka chu han nui sakin kan tuma fu do ne upat lama zong nirui ka ching tariau mai ka ti ngo chungi lut vat tengu tia kal chakhan rual ngal savin thate engtiti tia chon chega te chung hilo pem ngot ngen ni an ti chuan thate chuan kan mel ma te hi nakina kan ta na mi tangkai takan ni theya kan kianga min vel tu te hi kan chiana du tun lo ni fo thina ni kanin ton dan khan zir lo hle ma se ani zong pasal thalung fingani na hian piara la hatir deuh chu ni alo ti fel than thunga saphai tharu man dailu tur chu adamin anal hle maya valupa zabanga chuan kanom na boruak mai chu poltlak tharalam han chuang kai le zong atom te tak don zunia ti pa chuan han nui chuak haka chuta kal zelin saphai tharuam chun pel fel don chi ti chuan an pia kor ruama sa in chu thom chuan an beng chu lu zar mai le valupa zabanga chuan beng toy han ma chon chuwa kurmol nu hloi pangti de ne in ang don hau lo mai ka ti le phim kur taka kor ruam rai lampan phei chu an rual ta thema pasal tha chong tu la chuan hel mai tha jok lo mo nge an kian hun kan nga jok don an ti chuan thla te chuan dar choka mel ral pa hian ram noi pasal tha pahni an ma chon ngat zong kan vun te hi sapu kor angin a chang ve si lova an za om lam deuh chu ni keipo chong tu la soi kha ka thlo pe alo ti ve boka dar choka ve thung chuan eng ma soilo ama ti turom churinom taka hlen tum ang hrim hian amalam chu mel ding ngar maya chuda valupa zabanga chuan kan pasal tha terem ru na sul ngai lo ve thom chu hau lo khani nga kang miang ti pa thun mun remin avai bel chu han phor chuak ngal zata tuibun huam da chung zetan nga nu po chuan sapui thom chuan kian zai rel thei reng lo maya dar choka chu anin ruk to na kalain vai mi te le thomi chaila chuan an zar reng mai bok nen chu taron tho chuak tharin rungbel ai mo ka nen khan min lo veng teu ti le ruam lam pan chu rual ta maya chu vele thla te chuan a silai cheng chu kaw nga rapin kan mi hoi sen thin in a tur tlat lo mai le khonge I han cherep repilani mai lom tirule ti pa chuan dar choka chuan zui ve nga la chuta le dar choka chuan sakei lian zet mai pani sarong lo in chu thirin akebula lung kutum tiat vel chu humin an vom phei dop mai chu
pakhat zawk hnung zang chu vadeng dot maya chuda thin rim takhian sakei chu lo hoi phein dar chokalam hoi chuan a rum tangul ngul maya chuti lai chuan dar chokala chuan dam thlap hian kiang teu thantlang pasal tha te kong in dale buina kan du lo nia tipa malama chuan han pen chuak le hretin asilai chuan a tin ko tawa maya chung sakei pani te po chuan an sarong in chu chu thla ve in an mat lang walding te chu an mel kur maya an thin chu rim ve hle ni na lang an lal naram chunga ti boi tun tong tamai chu an mela chuan an lom te chiam lo ni hian a langa chuti lai chuan thla te po chu lo thleng ve to in dar chok kha ba kha chu nai to su panin ni kha ti thot pa chuan asilai chuan sakei chu ron tin ve nga la chuti lai chuan sakei pakhat chu lo dok chuak zokin dar choka chu ron zuan ta chu vele thla te silai chu puak ngal dur maya chu vele thla te silai chu puak ngal durin sakei chaldara tak ngen muina vadeng sia mai chu lea chuan atla thum dot maya pakhat zawk ve thungero chuan saruang chu hnimpi ka hnu liam rualin ama thantlang pasal tha hruang hrau na zet te chu ama chon ngam hlol lo ani e thla te chengrang au khok rum chuan an pia ngai mol tlanga poi thlun pasal tha hruang hrau na zet mai pathum ai zika ai thang puya lian chu manga le tlangwal panga te beng chu aver tazar mai le an ho tu pa ber ai thang puya chuan eo hriat lo mel ma kan ma chon don awang ve sapuin an kong adalani chia chu tu te tak chu niang mo in ring rang khan omula in kut khan in ral thuam khala thau su se nu kan hu chia lo thei don si lo wa kan chol na hi arem chang phia nang chu mo lo ngak phot mai te ngu a han ti suwa chuti lai chuan thantlang pasal tha te boina ber chu kian ta ka chuan walu pa zabanga chuan tirule kho kan tlai lu tuk done ti hian ngai mol tlang kan pan nga lang a han ti chuan thla te chuan atul nain min ur thuta sia chengrang kan han autir tamai bok nen phim khur kan chu hle chu ngai le tuna chuan kan ramchin kan la daya solai lok so mol bem ne na kan in ri na chu ani to mai sia tuna chuan in tu khumpo khan mit nei to ro se a han ti sapa chuta le ngai mol tlang an then chho don chuan dar choka ngai thal lo ru na chuan tak sa peng tin chu man chuakin lo wang ni hau si lo hian lo thon ru na chuan phim khur na chu pe in ading ta chat maya chuti lai an chung zon ani dul tak mai chu mina hlia thim le zau thin chu thlirin boruak vot rai mai chu han hi wanga an pen le don lai tak chuan o chang fak mai le ngai no be lo zet mai hian tu kho le tuya che ngai ni le kalzai re lo khan in ke pen ta ka ti top nga ro ti thom chuan ati phu chiang kher mai le valupa zabanga chuan wei ral phirin min lo phira lo mani mel po lan ngam lo khoba doi zep o hian min tilom lo kher maya tu tengai ni zo ka an ti le char lai chuan ai thang pui chuan an tam zo na le pasal tha ni na chu ma chuan chungin nimpi kara tang chuan phim khuruzet hian ron chuaka chuta ai thang pui chuan poi thun pasal tha zo na chu in chan nge ka be se ni aron ti le ta fak maya thantang pasal tha te chuan an ma palien tak mai le huai sar mel tak chu mel chungin an sir nimping lo chalai lai te chu an mit sir chuan an mel pa reng boka chuda valupa zabanga chuan poi thun pasal tha te la ni reng cheu chuan mol bem ram wal chin in dailu thian chan tha tak anayang mo an ti let ve ngata ai thang pui chuan chan nei lo se mol bem khu hi kanon dailu ring reng em ni i tong ka chu ga chuan thantlang khu le tuin ni nge in alanga in dailo tu ram wal china in hniak in hnu chiat lat mai a
mol bem ram val chin chua san tur hian hun rei lo te in nei a han ti vot raya chuta valu pa za banga chuan tuna zong a phong chel tu in nia nau teu ikiri photangu a han ti chuan thlan tlang pasal tha te lai chu an na hle maya chuti lai chuan ai thang pui chuan thuoi phot mai hi kan him tlan na ni kalwang wang ula in vai lo rim khan ka nara lu tura ni lo ani lo zonga min nek vai chuan piral kong in zo nge yang le ti pa chuan anaw te chu han ko chuak nga la chuta zet chuan thla te lai na lutuk chuin her lein poi thun khuwa te u hei lo shero kan lo let le ngatang thlan tlang pasal tha te hi kan zam ngai lo ni le thakara leng thlan tlang tlang wal te hi in dol zo ngot donem ni run luya kang ma lo chuan kan zui zel tong cheu ati ve tangat maya ai thang pui chuan ma pasal tha chu chi zetamel pa hian I thu thu le kan lo ngak reng ang cheu tol hun om ngai nia pasal tha chu a pasal tha pui laka anung tol mai thin tia han nui sak lai chuan dar choka chu lo in rolin animo puwa dam lo hawng che ka kol chem hi idang zo nge zo lo kan fiang chu le alo ti ve ngal ngala ai ji kala chuan oho nuam satakini kaltir mai donem ni eng hian nge momol chele a han ti ha lai chuan ai thang pui chuan an thin lungkhon min huat na lian tak pai ro se keini chuan nuam satakin mol bem kho kan loi lut mai neng chu an ti thum dut chuan ai ji ga chona lu bu ngat pa hian lukhai na hun rem chang taka sin mole an ti chuan ai thang pui chuan tuna chuan hun ri lo phim khur takin ai ji ka nen hian an nu kha chu yula koen peldon che an ti le supa chuti lai chuan dar choka chuan room hak pa hian kan chi pon mu phato love ti le achak dam lai chuan pen chho zau chu rualin karing sual tam lowang rungbel minon zuite ti pa chuan ram hrui lo zam thlarin chan chuan an lon chhota adu to ka lon nu chuan an nu ron thli thlai ron kalte pahni chu chiang tak chuan mu thei ta chuti lai chuan valupa za banga chuan eng chu hriani mo kan naute pahni che dan chu a thadon hau lo maya a han ti chuan thla te chuan tu lova than se ngai lo a lo ti ve luk thunga chuda le dar choka chuan an chaka tang chuan an lampana local te chuan an hnai hle tia chuan kan tol to nu po min laron zui zel chu le in ngam tak takani chuan tu zo khan nge min ma chon don tin a ding chuak ta ai ji ka chuan hun tha kan pek chau pon lu lulin chuat lat chu le local ta che alo ti ve chak thunga chuti lai chuan rung bela chuan kan local e in cheng rang kha daula ke ni pon kan da nge mi pa takin le ti le tol thak chun rual ngala chuta an ma taka din pa chuan dar choka chuan tu zo khian nge min ma chon don tinan mel ton zak zaka ai ji ka chuan lian chu mang nang chu lo oro an ti lai chuan rung bela chuan ol big lovea kanin kop kim chialom le ati lai chuan ai thang pui le tha te po chun lo thleng ve chia ai thang pui chuan nung tol po chu in va hre ngang ve mole ani chuan mi pa takin o ti pa chuan anaw te in ma chon chu amel kar maya ole hemi thena tan chuan tikhan kan du tok phot mai nga in zawain hun man nuam vek ule